July ni som pathum kumsang ni somni panga ania mi pakhat karan an ti chu achung de chuan damdoi in lam lo pan pui mekin karana chuan electric shock na tak alo twar mek alo ni a amai ro chu doctor de chuan rang takin emergency checkup chu nei ngal ma se amar chu an hmu thei lo tho lo sein an no minute rei lo te a chuan karana chu a thi tho an pang zui da ani chuan thu sha chuan karana chung de chu adeng na tak zet ani ber chota anu poi su taile ama singtu anu cho rol top to pa taphum hom ngalin an tra na lama chuan an ote po chu a chang to pek maya chutiang chuan anin chung po chu reilo te a natna le lungai na chuan aron ti khatta ani ta dera ma se chutia an lungai na kara chuan thil engemaw chuan an chung kwa chu ati boi hle thong chu thil chu anu poi su sita e kumla nau pang tak thok le khata me thai lo ni ta mai chuan engtin nge ama hun chu ama chontak ma yang le ti chu anril ro lo atu ber anita a chutakara chutia an chung kwa anin hnim ton mek lai chuan doctor de chuan boral ta karana o ma te abana te kanna hnu ma le aka a thil pon an hmu thu de chu ron soin thi dan pa nga ya thi ani lawa an sha da wan chuan police de chu an shil thu an ron soita a ma se karana chung te ro chuan doctorina police a ko chan chu an che thiam lovin an fapa chu electric shock awanga thi ani ti chu an rin dan ber ani a ma se achunga chuan engthil chi ange thleng tak tak angle chu thil she tur chuan he chanchin hi atop thlengin milau ngai thak sakin milau thlir sakle theu don ya West Delhi Uttam Nagar anti huna chuan colony pakhat Omba Vikar colony anti chu amin heta hian kumsom thum paruk mi karande fale anupui kumsom thum pangami sositai baka anfapa kumruk mi da chu an khosave meka chu anom na hun chu munnuam tak mai ni in anpa ber chu anin bul naya private company pakhata analisa thukin chu huna chuan na ha thlak tak tak te a tho baka chune zan lama po sip sang sang de chu a thok tel boka hei baka hian extra work te thokle bokin chunga tanga a hlo chaw chuan luxury flat chu an lei nge nge a chumi rol chuan kumhni kalta khan benka loan tam tham tak puk bukin thlatin EMI mangin an rol angai thina hei baka hian karana chuan anu le apa de chu angai sak emema an hlata om adula wang hian anu te na tanga hlawak lawa luxury flat po hi an lei nge nge lo ni a tin thil rap thlak tak le mak tak a thlen ma lo kha chuan karana te chung kwa chu hlim le in ngai tlang tak chuan an be thin bok ani July ni som pahne kumsang ni somhne panga zer top ni lo thlengin atuk tok le mai chu Sunday ani awangin cholha dam tum chuan hun de chu an hmangliam zela ti chuan chumitlaya zanria an ei so hnuwa chuan karana chu an roma motor chuan kalin reilo te hnuwa amu hil ngal thoya chumi hnu chuan sositai po chuan afapa chu pamin roma amu thatir hnuwa ama po chu motor chuan ein bua se zui bele ta a atuk zing khwa aron war chuan sositai chu ma taka ati dan pa nga ya pathole in afapa le apasaltan chuan breakfast chu avasiam molmola chumi hnu jing lamdar ko chuan sositai chu apasal kai thotum chuan room lama chuan hankal in ruma alu hnuwa apasal lawlamu hil a hmu chuan phundeu nang nang pa hian kai tho chu atum ngala ma se apasal karana chu chet po achita I lo amu hilder ani te chu ring rum rumin kai tho non te chu a han tum li a nima sila chana engma adon tak lawa chuan a hlau thong te emema chuta afapa chu kau ngal watin karana nu te shel tur chuan atlan thlatang ngala chumi hnuwa tholoplak chung chuan thlengzui ngal mai in karana nu le unau pa bula chuan apasal karana chu a har theilo tho asoita a chu vele karana chung te le anupui su sai te chuan anin lam chu an pan neta ani heti lai me khian karana unau pa kunala chuan Haris deva a aputia chu kolbukin thil omda te chu a shelfia ta zonga chuta Haris support chuan pon lama a chwa thu lo suin afapa rahula chu atir phek ngal tur thu chu alo sui ve ngal boka hemi hnu hian rahula po chu society te apartment ma chuan rang ta karon kalphein pindan chung an han lo hnuwa chuan karana chu khoma chuan alo lomu hilranga thokla ka har sa chu ringin au naw pa kunala chuan a ke te chu a me sakba ka amaya te chuan tuite in a the thot pa boka nima sela engtin ma chuan om chong silo te chuan chu thil thleng chuan society lam chu hoideu ta furin engtia thlenge ti chu an so ta hloma
chuta society chuan ama zana an mutla kha chuan engkim apa ngai veka ma se karana chuan extension bota phone a charge lai chu onin phone call a man tho chu a soita a ye chuan chu tiang thila thlena wan chuan unau pa kuna la chu a hlau thong te em ema rang takin hospital a doctor te chu in lama lo check mai tur chuan angin soi ta ngala ma se doctor te chuan angin na chu lo hnar sakin kuna la chuan rang takin ambulance chu a call nga hnuwa a unau pa chu damdo ina shrai nga tur chuan an dileta ani nima sila soita kang khan damdo in an thlen hnuwa doctor te chuan man mo takin lo check nga zung zung ma se karana chu amar an mu so to lo tho lo suin minute rei lo te hnuwa chuan a thei tho an pang soi ta maya atira kan soita kang khan doctor ten karana thi dan chung changa rin helna an nei awanga police an lo ko hnuwa khan hospital lam chuan police lo thlen hun chu lo ngak ringin karana ruang po chu a chung hena chuan an lo la hlan lawa ye chuan police chu an lo thlen hnuwa chuan doctor ten chuan in bima supportin chumi hnuwa karana chung de chu tho an zo tan neta ani nima sila karana chung de chuan susita ina asoi angkha an rin to pawangin police na tho an zo fia te chu chan ngai na an shed lo ba ka police na an chui chan po chu an chi thiam lo emema amai ro chu police chuan karana chung te na chuan an fa pathi chan chu an rin hel thole a the chan po postmortem mang chawa an sha thei tur tho an soi le ta ma se karana chung te ero chuan police na rong postmortem an ti chu an lo du lo hle maya nima sila thil dan chu apangai chelo awangin ruang chu postmortem ngai ani ti chu police chuan soile in an chang tlata chuta karana unau pa kona la chuan postmortem chu a rem ti veta ani chuti lai mek chuan doctor te po chuan police thena chuan karana chu kumsom thum paruk mi lek alani thole a risel tha thu te atak salama po engma har sana ani lo thu te an lo sei ve boka ye chuan chuti ani se chuan engtin nge hetianga a thengot thei ti chu police chuan an ngai to na sata emema tin aka chuan akan nu ma te lo omin thil phon engemaw lo chuak del chu omboka chu thil lo om chan dik tak chu police tena an sha du tak ni in sha chhuang ngai tum chuan ma an la dangal cha chara nima sila chumini chu pathiani ni awang chuan postmortem ti nga chu thil thei ani ri dalawa a chan chu staff duty ten an na an ope wang ni in chumini wan chuan ruang po chu hospital a chuan an la daria chumi hnu chuan karan chungte po chu lungai tak chuan anin lama chuan hole in police lam po chuan medical report a chhuak ma lo chuan ma chu an la thei tak tak bik lo ani tabira chuti mek lain karan nu poi susitai le achung de chuan an papa an chana chu na an ti in an por emema ma se atuk jing alo ne chuan officer chuan susitai chu thil thlendan soifia thor chuan ram ti le in chuta chuan susitai chuan mi tui ta chung chuan thil thlendan chu a soile ta a chuta a soidana chuan karana chu zanre ei zo a roma alo thole extension bota chuan a phone charge pa a phone a man thu de a soile a tin ama chu amut ma awang chuan karana muthun po chu a shed lo thole jinglama a han en chuan extension bota chuan charger chu alo le inwa ba ka karana kuta po alo le inve thu te le karen kalna lai chu a ko zong changa a khoi thu te a soita a hei ba ka hian anunga kai tho atum chuan a che reng reng lo thu te chu soile in a hlau thong chuan kona la chu a phone thu le kona la chuan karen lek chu chargera akal nia arin thu te ron shilin chu thil chuan he chiat na ra phlak tak hi a thlen ani arin thu a soita bok ani chuti lai mek chuan postmortem torin karana ruang po chu din dayal hospital a chuan thon le ni in chumi hnu July ni sompalia police chuan karana ruang chu achung ta hena thatakin an run hlan le ta a heti lai hian an thenam khoweng te le an thian de chu karana te na chuan in thlana hun hnung mang tur chuan ron kal khom ve chak chakin karana chung da chu an tor poina te an run tilang ve boka chutia borok ri tak an nei mek lai chuan an lei chin hnai tak pakhat chuan kunala hena chuan rahula phone a kol sak thoron suin lo pek sak mai tur chuan aron ngen ta a heta phone nei tur rahula hi kan soita kang khan kunala puteya haris deva fapani in chung hnai tak an ni nge a ya chuan a hnu loka kunala chuan ama phone chu ada na shetalawin mun sang sanga a zon po chuan a humai talawa chumi ni wan chuan rahula phone a kol chuan ama number chu dal tum chuan a han ona
chuta kollok han hon chuan atop ta chat mai chu thil chu Rahulan a kolloka wifi tia a sek nian chuan voi tam tak anin biak na chu a hmutamaya ma se kunala chuan Rahula chu nopuila nei lo ani ti chu a hrichiang hle boxi chuti ani si chuan wifi tia a sek chu tunge ni ta angle kunala chuan phone number lo lang chu hria chian a chak ema wang chuan meta zelin chu mei cha chu to dang ni lavin karana nopui suseta I chu alo ni rengmaya chuta kunala chu tople chatin reilote ya Rahula phone application dang de chu a check tan leta a chuta Instagram a hanlu le chuan society account chu wifi tia in save chu a mule takngala chu thil mu chuan abara khai changin Rahula ne na anin chatna ti po chu a chiar thatavika hemi hnoloka hian police station a chuan kal takngal vatin message le recording chat khatom de chu police thena awa thelu ta ani de chuan Rahula le society te chuan thil chalo tak tak an soi ti chu a cheng ta hle maya heng zong zong hi July ni som pali le ni som paruk inkar ni ni chong le kami ti hriat ani a ma se police lami ro chuan mai ro chu an na lok theilo thong chumi ni wan chuan konala karana unau pa le nasi karana farno ba ka anu te chuan society chu rom chunga chuan thuzo fia chu tumin karana chung de chuan video in an cover vekta a chuta chuan society chu camera ma chuan thotir ni in atira chuan engkim chu atnial veka nima sela Instagram message tele voice recording da chu entir ani hnuwa chuan society chu tangzau talavin engkim chu apong ta veka hetiang hi thil thlen dan chu aloni ta ani kumsang ni somni pathuma khan karana le society te fapa chuan complete lem ve to in school po chu alu tan ve to a eti lai hian karana chuan achung kwa chu him tak le nuam taka an ko sak the nan chuan rim taka na thok thinin a hun tam zo chu na thonan a mang deuh bera chuti mek lain anopui society po chuan travel company pakhat chu lo zom ve bokin reilote an pathi chuan an hna ve ve chuan an boy don ta em maya heba ka hian an fapa chu karana chuan skating zerna chuan siak lut ve bokin chumi ni wan chuan school ban hnuwa practice tura kal in chumi hnu chuan api te ina alo om ta thina ti chuan karana chuan a hna a aba hnuwa a fapa chu ano te ina tang chuan wa hruai le thinin chumi hnuwa an apartment ma chuan an hodun ta thin ani ti chuan karana chuan na khoi fel tu chu nei tam tul tulin achang phe chuan zanlama a tho somte angai thina wangin a fapa po chu api te na chuan alo rek mai thina chutian chuan karana chuan a hna chu rim taka a tho awang chuan a taksa te chu a chaw thinin anupui po chu angai sakman tameu lo ani ta bera chuti lai mek chuan anupui society po chuan anno pa inkar chu alo ning ro thinin karana pute fapa tinian chuan anlo in bi chhautan ta a atira chuan pa ngai takin anin bi a ma se chutiang chu ani reilo atira chuan thunui zathak le mimal thil lampang te chu an soidun fowa nima sila are tul tul nuwa chuan society chuan an na thotere alung oilo na te chu Rahula hna chuan a soida fowa chutiang chuan thian angin in bichinin reilote a society chuan mase star lo thlen hun de chu a ngak lel da thin ema chu anin somna chu chung khat angle unaw ang ani awan chuan tu mala chuan engma an rim hel bok si lo chuti lai mekin karana chu sanlama na a tho piang chuan Rahula chu society ina chuan bakal fo thinin an pahne chuan an thil ti dun chu adik lo ani ti shreng ma se an phorna awan chuan an tilui reng thin bok ani ya chuan Rahula le society inkar chu in hnai tial tialin karana le society no pa inkar ero chu in hna tial tial thunga atira chuan thu sang sang awangin anin hnel thina ma se reilotia heng thu boy te hi tharum thona lian taka chuan changle in anin hnel na chu ani tel chuan aso sang chhota zela tum khat phe chu karana thin chuan tor telavin society chu kot athak tamaya chu thilawang chuan society chu a thin rim em ema anun chu karana ne na man chu do to lavin Rahula ne na mangdo tur chuan thutluk na asem zuita aloni hengba ka hian January thakum sang ni somni panga a society le Rahula te in biak na chuan engkim tidanglam thei tur thuruk maktak mai chu awom ti hria chhuani in chu thil chu karanan poisa tam tak a khol te chu hra chhuakin chung poisa chu non boljan that theina hun rem changa chuan man tumin karana tha an tomna boljana chu aloni ta a chu thena chu rin helna omlawa pa ngai taka thi anga alan theinan chuan
ro man fing tak chu sem zuin chuta kong tam tak an ngei to hnuwa mut thil na damdoi ei tam nu to ka wanga thi ang chuan lan tir an tum ta a chumi hnuwa Rahul a chuan chu damdoi chu pon lama valin society chu apek hnuwa hunrem chang an hmu ve ria man chu an tum ta ani le chuan atopa thil rap thlak tak an ti hun chu ngak chhuak thei ta shamin chu zan thim tak noya chuan thil rap thlak tak chu an ti don ta a July ni som pahnih kum sang ni som ni panga aron ni a karana chuan a hna te a zo fel hnuah chuan zanlam hna thoklovin anin lama chuan a let ve ri a chumi ni wang chuan society le Rahul ati po chuan aruka anin hmu then chu an chol ri mai angai don ta a nima sela anin mangai ton to em wang chuan chu thil chuan anril ro chu ati boilem lo thung chu mai ba ka Instagram chat mang chuan karana tha dan tur chu ro manin July ni som pahnia an thil ti tur chuan thutlung na chu an siam fel ta ngala le chuan zandar som pakhat vela karana chu ron ho in zanje ei tura ain ro man lai chuan society chuan arukin karana ei tura chuan sleeping pills chu ro somin apol tha a chan chu karana chu me du ber an ewan chuan a engei don ti chu a hria chet em wanga lo ni a nima sila chumi zan ber khel chuan karana chuan ai du ta ho lo mai society ro man song song de chu a hlo cham do ni alangin society chuan ei tura a ti lu ngel po chuan karana chuan ei du lovin khoi po chu a khoi do tamya lawa chumi wang chuan society chu alung oi lo ta hle maya aro man chu thlak dang lam le thwain chumi song song a chuan sleeping pill som pathum bel chu a ti le ta veka karana chuan chu chu shilovin tuiti tak chuan ei ve mel bok ani ya chuan soi so in dam doi chuan na chu aron thok tan ta a Zanjia ai so no loka chuan karana chu room lama motor chuan kalsuin society chuan a har saber lai chu ati zo to chuan lo in ngai boka ya chuan hlau thong ro tak si chuan a thok to phun chu a ngak ta alo ni chuti lai mekin Rahul po kha kongpuya lo ve ton sekin society in karana thi tho aron shel hun chu alo ngak veran boka lelama society chuan karana thok a to be top lo chu minute in chuan alo chek renga ma se karana chu thimai te lo chuan tui taka mu hil ang mai hian ala thobe reng boxi chotia darkar tam tak aliam nu poa karana chu thilawa ala om tak sela chuan society chuan rang taka phone chula in Rahul chu azu text ta a chumi nuwa video call chuan in bethun som nga sakin society chuan karana chu sleeping pills apek to thote damdoi chuan na a tholo tho Rahul chu a shit ta nga jong songa chumi nuwa Rahul chuan chu thu a shiat nuwa chuan society chu ain do te a ti dan tur chu ron chile in an ro mana chu ti hlotin nge chu an tum ro hle maya ma se heti mek lai hian society chuan karana chu karena sok atum thu Rahul chu ron chile in Rahul po chuan chu rang takin rem alo ti ngal buka ti chuan heti Rahul ne na anin biak nu hian society chu an ru ma chuan bakal in chuta chuan karana chu ava en fialia chuta karana alo la thi lo wa chuan society chu a thinarim ta hlemaya chumi hnuwa abial pa Rahul chu phone call manga wakawin a unau pa athisin zom pui nge chuan anupui alo mangai be awang chuan karana a unau pa nge chu akutle o ma te chuan karinin Rahul chuan aron sok ta shep maya a sok chu na hlema se karana chuan sleeping pills a hnim em awang khan na engma shilo angmain athizuita aloni le chuan Rahul le society chuan an ro man ang chuan na chu an thok ta nge ya in mobile charge kal swala wanga thi anga an ngei thenan an chung da chu do shil bukin ton thu an lo phwa chok vek alo ni zoka chung an thon thu phwa chok te chu mi te da chuan ring hal mai in society chu atwar ber angin alang boka nima sela doctor te khan karana ruang an postmortem na khan a chok me eya damdoi hnu ma te kha an mu chuak ta a chu mai ni lovin a mai mel vela hliam ani da na tang khan police kovin an ni ne na khan report an thelu ta alo ni te chuan society chuan a fapa chu ngai to mi alvin apa chu a tha saka chu mai ni lo ama ngei po zela lut ngalin an fapa po chu fasha asiam zuita ani hengba ka hian he chanchin hian thon tho tam tak ala nei fo mai karana pali Rahul pa ti kha property chungchanga in ti thiam no tam tak an lo nei to ni oma hemi wang hian Rahul chuan society chu mangai na khura lu puin karana tha theidan ro chu alo soi puita alo ni ma se atopa chuan an pahni hian karana thina awanga thiam no chantir ni in shemna she umber ma chhon tura zela dalu an zuita ani
ole khate song kha tun tuma kan case ngai thla kho le the chu alo ni le ta a he case song changa in ngai dan te comment section lama in la soi vele chho don ya